Nghing lova te unau ziaktu Ruata chhak chhuak. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua a lo nih chuan kan veng primary school thi ah pawli ka zir ve tawh a. Kan tam lem loh avang leh all comer te kan nih tawh avangin ka inla thu ve thin hle. Kan sikul chu kan in atanga zuk hmuh phak lek a nih avangin chawhma banah chaw ei turin ka chho ziah thin. Kum lai hawl velah unau mipa naupang pali berh ve tak tak te hi an lo lut a, he mite hi nghing lova te unau chu an ni. An unau hi panga niin naupang ber chu hmeichhia Kum hnih thum vel a upa a ni a, upa ber hi nghing lova chu a ni. Anmahni hi hmarkhua atanga rawn peng hmar hnam an ni a, an tawng a peih deuh avang leh an harsat deuh avang hian mi hian kawm enah an en lem lo a. Kei chuan thianah siamin kan inah te ka len tir a, kan kohhranah te ka inkhawm tir a. Kan venga mi inhnuai rawn luah an ni a, a pa hi MAP a ni a, mahse zu te a lo in ve thin avang te pawh a ni mahna. An khawsak a harsat ve hmel khawp mai a, thawmhnaw te kan pe ve a, an inah lengin chhun a chaw eikhawm. te hi kan hrat thei hle a chhan chu a nu hian bei a siam tui thiam hle mai a a nu chawhmeh bei kha kan ei chak vang a ni deuh mai a nghing lova nu hi nu fel tak tawng duh ve tak leh thil phal tak a ni lui dung velah te hian eng eng emaw hi a la khawm a hmar bei ngatin a bei a a tui thei hle a ni. Tichuan an unau chu an tlangnel ve zel a kan unaua kan kawm tlat avangin ka thian dang te pawn an kawm ngaih ve tan a kawm an nuamin an ui kawm lo khawp mai kum tawp lam a ni a tu khat chu class a zir lai kan zir malh malh lai chuan kan sikul lam panin mi pakhat hi a lo kal a a hnu lawkah nghing lova ti unau chu ip te nen an inzui chho ta diah diah mai a awmzia ka hre lo hle kan zirtirtu a lo lut a nghing lova nu motor in a chirhlum thu a lo sawi a kan bang ve nghal a ni an unaua an inzui chho diah diah lai kha ka mitthla ah hian a la cham reng thin hemi ni hian an te ber Lawmsangi chu entir turin a pa nen an kal a an in entir zo a pa in damdawi a lei laiin he thil hi a thleng a ni. A nu chuan Lawmsangi chu a pua a, kawng sira an kal lai hian motor lianin a rawn tai a, Nginglova nu hian rilru fim a pu a ni ngei ang, motor in a chil dawn tih a hriat vang a niang chu a nau puak lai kawng sirah a theh phei hman tlat a ni. Naute Lawmsangi chu a chil ve ta lo, a nu chu motor ke lian tak mai chuan a chil ta a ni. A hun lai khan mipa naupang ve mai chauh ka ni a, an unau tawr dan tur pawh ka hriatthiampui tak tak lo. Mahse tun hnu hian a lo nat dan tur kha ka hriatthiampui telh telh mai a, nu nei lo tur atan chuan an la naupang mah mah a, a te ber phei kha chu a lainat awm khawp mai. Tichuan a nu tel lo chuan an han khawsa ta a, a pa lah kha zu rui ve reng leh fate duat em em chi a ni lo a, ina a haw loh chang pawh a nei tam ngei ang, nghing lova tan khan a lo va rilru hahthlak dawn em. Chawhmeh nei miah lova chawi chang te, buhfai chhum tur nei loh chang te kha an nei thin ngei ang. A nu a awm tak si loh ah chuan an nun hi a nguai raih hian ka hria a, mahse keini kan hlim lai te kha chuan ka hmuh laiin hlim anga lan a tum ve a, a nui mahse a chhungril erawh a tap reng thin ang. Kan hriat lohin an inah an tap thin ngei ang a, Nghing lova pawh a naute hmuh hlau takin a mut hmunah a mittui a hru ang a, a naute a ngaihtuah avang leh a hma hun tur a ngaihtuah vang ringawt pawhin mutthilh loh chang a tam ngei ang. Mahse, an unau chauhin awm thin mahse, Pathianin a awmpui reng a, zilhtu tha leh thu tha hrilhtu nei lem lo mahse, ruihhlo tia sual tak An awm miah lo va, upa ber nghing lova thu chu an awih ve hle a ni. A hun lai khan ka lo hriatthiam pui tawk lo a, tunah erawh an lo tawrh chhar zia ka hre chiang hle a ni. Tunah chuan kum tam tak a liam ta. Nupui an nei ve fur tawh ngei ang a, an te ber Lawmsangi pawn pasal neiin fa pawh a neih hial tawh ka ring. Kha mite unau khawngaihthlak tak ka ko ngei em em thin. Nghing lova te unau kha khawiah chuan tuan ta hlawm che u maw? Ka ngai thin khawp mai che u. Tiin Ruata chhak chhuak hian a ziak a ni. Ngaithlatu zawng zawng te ngaihnawm tih zawng in nih nih chuan khawngaihin comment lamah khan rawn comment leh theuh turin ka sawm tak meuh cheu a ni e, ka lawm e.